tuna kan thon thu ngai thla le tur chu boots le a u nau pa te ti ani man lai hian pa pakhat hi a awma fapa pathum Peter Paul le John te hi aneya John chu boots tia an ko chu ania a chan po ano pangber ani wang ani ti chuan chu pa chuan a fapa pathum te ti lo chu engma nei anei lova a chan po a poisa thir nok pui tur dang reng anei lovani chuwang chuan a fapa te hnena chuan khovel ramzawa chuaka na thok turin voi tam taka hrila a chan po anin chhunga chuan engma a omlo wangin ril tama thi mai chu an hmabak ani chu pa in chete tanga lalote chuan lal in hi a oma chu lal ina tukver zona chuan ok thingkung ro pui zet mai hi a oma chu ok thing chu a lian na sa mai sia lal ina eng lu tur po a hlia mak mai thei ani lalpa chuan chu thingkung ki thlu thei piang chu dollar tam tham tak a pek tur thu chu a puang cham chi maya ma se chuti chung chuan tumi pa ma chu pa tok anom thei lova a chan po chu ok kung chu an ki thluk vele an ki na taka chuan kung thar pahnih a lo to le ngal zel ani tui chhun chhuah chung changa po lalpa chuan tui chhun chhuah nei ve po a du hle a kum tluan dei tur tui omna lei ve te po a du a chan po a then om te zong zong po in tui chhun chhuah an nei veka lalpa chau chuan a nei ve lova a za thlak te po a ti ni chuwang chuan kum tluan dei tur khop tui khop thei tur tui chhun chhuah lei sak thei tu piang chu poisa le bungrua tam tham tak pek atiam boka ma se tu man an lei chhuah sak thei lova a chan po lalpa lal in chu tlang sang taka omani wangania an han lei po in reilote alung lian takin alo dal zel box si ni ma se lalpa chuan chung a thil du pahnih te chu ti puitlin ngei a du si wang chuan hmun hnaiah le hmun hla te thu a chhuah a lalram chhunga biakin om zong zonga a puan tir boka ok thing ki sak thei tu le tui chhun chhuah lei sak thei tu hnena chuan a fanu le a lalram chan ve pek atiam ta hial ani chutiang taka loman a phalna sat em wang chuan mipa tam takin an van nei mial beisein an va beng ti chu hriat sa ania ma se an rem hriat dan ang zong zonga thei top an chhuah chung po in an hlawtling thei chuang lova an khoina sat po le ok thingkung la chu a lian tol tola a cha tol tol mai le ngala leinhuai lungpui po a chan ngain a chang reng mai box si nikha chu unau pathum te chuan an han ngei to a vatum ve chin chu an du ta ni an pa po chuan eng tin ma hnial lo tum lo boka a chan po lal fanu chu lo nei thei lovin lalram za ve po chu lo nei thei kher don lo ma sela khoya emo pu fel tak an vaton ngei a be seya chu zong chu an ta na adu sak chu ani maya chuwang chuan fapa ten kal an tum thu an hril po chuan ani chuan o alo ti ngal var mai ni ti chuan Peter Paul le Jack te chu an in atang chuan an chuak ta ni heta hian Jack ti in kan ron soi to dona a hmasa ber khan an no pangber chu boots chu ani ti thu kan soya ma sela an unau hming kha Peter Paul le John ti khan kan soi le boxia John ti chu Jack ti te pon an ko thin ani nge yang chuanin boots chu Jack ti in kan ko don ani thuipo an lakal ma chuan far kung omna hi an thlenga chu far kung sir le lama chuan kham sang tak mai hi a oma chutia an kal lai chuan thingmun kar atang chuan tlang lampana thingsat emo ekri emoni thom hi an theta a Jack chuan chu thom kong sial ri ang tak chu enge niang o ti ka ngei tu ani atia Peter le Paul te chuan i ngei tu na a hi chuan ifing em zelom i ngei tu na saboka thingki tu chuan tlang pangami te kit vek se itiem ni atia Jack chuan chu po chu ni sela enge ti ka endu reng reng ani ti chungin a chhota a
u te chuan o khatiang ano pangchhia takai omdawn ani chuan ni e itan pawh thang zirlai te pawh zir phah ma na an lo ti a mahse Jack chuan an thusawi te chu engah mah angai duh lova thawm awmna lampan chuan tlang chhengche takah chuan a lawn chhowa chulai thawm awmna hmun a han thlen chuan engthil nge han hmu a inrin le far kung chu hreipui hian cheltu pawm lovin alo ek vel alo ni chu Jack chuan khai chi beile kha nangmah chawin hnai lo thawk ani maw avatia hreipui chuan ni helaiah hian nangmah nga ka rei tak lo ding to in kalo ek kual vel ani hi ti in alo changa chuta Jack chuan a topa chuan hei kalo kalta lom ti pa chuan hreipui chu la a fung chu hrei ha atang chuan a thlona a pahnih chuan a ipa a akta a chumi zo a ute lo nga na a zuk let le chuan an lo nui zat vela le tlanga chuan engthil nui za thlak chiang nge han hmu a an lo tia Jack chuan kan thawm hriat kha hreipui thawm mai lo ne lom ti in a chang mai a engemaw chen han kal le deuh hnu chuan lungkhok rok hmuna lungpui lian tak le sang tak mai awmna hmun hi an thleng le ta a chhaklam atang chuan lei lai ri te le suah dura rut ri ni awm tak tak te chu an hre le ta a Jack chuan lungpui chunga lei lai ri ang deuh chu engthil nge neng le a ti le a chu vele Paul le Peter te chuan i ngei tuahna lamah chuan englai pawh ni finga lawm woodpecker in thinga tuk lai ri te la hrengai lo ang mai a an lo tia Jack chuan a enga pawh chu ni sela engthil chiang nge ti han en chu a hlim awm ka ring tlat mai a tia ti chuan lungah chuan la lawn chho tan le ta chuti lai chuan a ute chuan fiam thu thaw nan hmangin an lo nui bawk mai a mahse chutianga an lo nui vel te chu engah ma angai duh lova a lawn chho zela a han lawn chhuah chuan enge a han hmu irin le ni engdang ni lovin suah dur hian ding chungin lei lo lain alo lok vel hi alo nia Jack chuan chi beile hei nangmah chawin lei lo lain i lo hai vel ani maw tin han zawt le a chu suah dur chuan niang chu mo le nangmah lo ngakin rei tak tak keimah in hetiang hian kalo awm ani hi tin alo changa Jack chuan ani chuan hei tunah chuan kalo kalta ti pa chuan suah dur chu lain a fong chu han khawng thla a ipa a akle te a ute lo nga na lampan chuan a chuk le ta a Peter le Paul ten an lo hmu chuan khai min han hril te thilmah chuan engang thil mak le wang nge han hmu a an lo tia Jack chuan suah dur bak engmah awm lo a thawm a lawm kan lo hriat kha ti in a changa ti chuan an kal tan le ta engemaw chen han kal le hnu chuan luite luang lo luan na hmun hi an thleng ta an kal chaw to bawk awanga an kal chaw to bawk nen an pathum chuan an tui pawh a hal hle tawh mai a ti chuan tui chu in tumin a kamah chuan an bawk ta ngala chuti lai tak chuan Jack chuan he lui tui hi khoi tang lo luang nge niang ti ka ngei tu ani a han ti le a chu vele Peter le Paul te chuan i thluak bur kha dik che em ti ka ngei tu tunah hian i a ni lo chuan i ngei tu na wang khan i a thoi don ani kha khoi tang nge lui tui hi lo luana tui te hi lei chuga train an lo hnam chuak thin ti te hi i she ve ngai na nge an lo tia Jack chuan hria ma se an lo luan tana chu hmu ka du tral tho mai a lo tia ti chuan a te tong khum na te chu ngai poimo du lovin luite chu a zo chho ta engma in adang theilo akal chho zela a chho thui tel tela luite po chu a lo te chho tel tel zela a topa chuan chutia a lo te tel tel ta ka chuan enge han hmuwa in rin le i rin lo deuh ani mai theini chuta chuan khokher lian ro pui tak mai hi a han hmu ni chu khokher atang chuan tui a lo dir chhuak hi a lo nia Jack chuan chi beile helai hian bokin mani chau hian i lo dirin i lo luang vel ani maw ti in han bia a khokher chuan ania lom heti hian nangmah ngakin ni leng lengin kalo dirin kalo luang ani hi
ti in alo changa Jack chuan ani chuan hei kalo kalta lom ti pa chuan lunghmul a tham khawma tui lo dirna kwa chuan a hnoa chutiang chuan tui alo put lo nan ati ni chuta khokher chu ipa aka a u te hnen lama chuan a tlan chuk le ta a u Peter le Paul te chuan tui lo chhuana chu I han hmu mo adang dai viau in karinga ni an lo tia Jack chuan nia kwa tang na lo luang chuak mai lom bole atia a u te chuan an fiamin an nui le bok maya ma se Jack chuan enga ma angai lova han hmu shrim kha nuam velom ati maya an han kalhlat le deuh hnu chuan lal in chu an vathleng ta ma se lal pa thu chua lal fanu le lal ramza ve nei thei thu chu mitin an hriat awangin loman chu nei thei nge in ringin ok thing chu ki tluk an tum thewa lal pa tui chhun chua tur po an lai theu boka chutiang chuan van nei na ton be se local te chu an tam em to maya ok kung la chu an ki hma aya aletin a lianin aturu hle to maya an threipuin a ekna chuan atang pahnih a lo chor chuak zel mai boka chungte wang chuan lalpa chuan a ron tum tu te hremna tur thu a zam ta tu po ok thin rong kita kitlu thei si lo tu te chu thliar ka ro ka da an nianga an beng pahnih tan sakan ni bokang ti chu a thu chua ania ma se unaw pahnih te chu chutiang mai chuan an hlau velo ok thing chu an ki thei nge anin ring tlat thunga Peter chu a upaber ani boka atum masabera ma se midang te ang pokin chunga thil a thleng ve ta a e na pianga chuan atang dang pahnih aron tro chuak ta zel maya chuta le lalpa mi te chuan an mana a beng pahnih an hle saka thliar kara an thon ta Paul chuan a han ti vele a ani po in midang ton ang tho atong ve ta a hrei chuan voi ni emo voi thum emo po chek sela chulai tang chuan ok chu aron tro le zel mai sia lalpa mi te chuan an mana a beng chu an tan vele ta ani phei chu an tan bul bika a chan po a u tang khan zirlai zir se an ti wang ania ti chuan thliar kara an thon vele ta ni chu chuta Jack a hun a lo thleng ve ta a u te wanga a lo thin rim to boka wang chuan lalpa chuan beram chin chia to ang maya ilan don chuan ibeng hlep ngal tur hian kan in ring rangania chuti ni chuan boinai pum pela ti mei dona atia Jack chuan han tum ve chin phot ka du e atia an phal sakta ni ti chuan a ipatang chuan hrei ha chu la chuaka a fonga chuan a han vuata chuta ek to role a han ti ta chu vele hrei chuan a ek tran ta adanga lo tro po in a ek thazela a chek thazela rei poni ma chuan ok kung chu a kit thluta der mai ni a ki zo vele chuan Jack chuan a suadura chu a han phor chuak le a fonga a vuat le a lai ro le a han ti le a chu vele suadur chuan le chu a lai ta zot maya lung omna a lai thlen po chuan lungte po chu a chuke a ke them te chu an leng dar chuai maya chu tiang hnuwa chuan tui chhun chhuah chu a lai zo ta a lai zo ta ilo ngai mai the ni chutia adu to ka zau le thu ka a lai tir hnu chuan Jack chuan a khokher a lai chu ala chuaka tui chhun chhuah sir kira chuan ada lunghmul a hno na chu a phoya chuti pa chuan lo dirla luang ro le atia chu vele khokher atang chuan tui a lo dir ngala aron phul chuak bora reilote a chuan tui chhun chhuah ko tlang chu aron chim thleng tamaya chutiang chuan Jack chuan ok thing lal in hlia khup tu chu a kit thuta a lal twal zola chuan tui chhun chhuah a lai hlotling ta boka lal fanu le lal pa lal ram za ve chu anei ta ni ma se Paul le Peter te an beng an lo hle sak chu te chu an van nei hle mai chuti chu ni lo se chuan ni tin dar kar tinin mi ten atopa chuan Jack an thilangei tua thin po hi alo at lem lo him bale an ti thin te chu an hriat ve thei pha dona ma se an beng te tan bul sakani wang chuan engma an thre hlei thei to lo ani kha zong kha ani to